thaler laili taka chuan lei ina sak in pakhata oma he ina hian putar kumsom sari mi hi ama chuina omani zantin he putar hi he ina hian riakin tui takin amu hil trin zan khat chu zan reito tak maya kongkar inkik thom oma wangin a har hlol maya putar chu tho chuak lolin a thu chuak lol mai amale ma chu in bi in tunge lo kalang le tunang zan raya tun ma point tu ma an lo lakal ngai si lo ti in amale ma in bia a chutia in biak lai chuan a ma ai ring zokin kongkhar chu aro inkik le a chuta putar chu tho chuakin zoi muang in kongkhar lam chu pan ta them thema kongka wa hon chuan a thil mu chuan a thong kher mai a ma a meiche no pan mel deuh lo ding mu chuan a thin lung chu thong hle mai chu nu ming chu si mai ni meiche mel thatak si mai chuan putar mi chul kher maya putar chuan a mitela son thei ta reng lo mai putar chuan tungei ni he thaler tu ma lo na engi ti in an zota si ma chuan asmara kakala kong ko bowa ti in an changa khongai takin ina zanin chu min ria ti ro khai naktu ka kakal le mayang ti nan nge na sima mel thana chuan putar chu a hne hle mai o lo lu dro ati nuwa simai chu putar ina chuan aluta a putar chu abula thu in thamuang takini mudon nia ati nuwa simai chu amu hil tamaya zanre taka chuanin samul puanin putar chuan hu an tuma sima chu a han hara abula putar handing rang chu muni sima chuan lau le khur chungin ngatinge heta nge ronti anti chuan putar chuan eng manilo voti ti karing dewa puan kan sintir don che nei hi antia sima chuan thinrim taka puan chu la in asin nuwa nung chon zong in am hi le tamaya sima ina muthil san nuwa po putar chu kalson mai lawin abula chuan ading renga achan chu putar chuan simai mel thra atil tuka en ning thei thot lo ni berani mangai na melina en ngoi thina ji ngalo ni chuan sima chuan lom thu hrilin chuasan atum ta a putar chuan akuta huanin khuya nge kaletum mecheno pang takila nia mun lataka iom ti shem zanin chau rikle ro antia sima chuan thinrim takin akuta phun na chu api thlak saka enge hriata anti chuan putar chuan ikalna tur kalongoi tu sakang che ati chuan sima chuan hrehle ma se zan khat riale chu rematita a he putar hian abula local tira tangkhan mel tha ti in alo vei ve em hi lo ni zan lo then chuan simai chu akhum bula amutira zan in paki he nu hi aron riak to don lo ti in amu hil thei reng lawa tho chuakin simai bula chuang kalin simai mulai chu en chara mungcha ngina saman chu sakta ka simai chu lo harin laule khur chungin aron thu chuaka thinrim o zetin engei ti a antia putar chuan bangbo mel zetin lukham petur cheng karong kalani lukham tel lawai mu chuan ingo ngana palange ti in lukham chuan pe a sima chuan in lukham chuan la a chumi pa chuan heta tang hian kalboro ti in putar chuan hrila putar chuan kal le a amut muna chuan arel ru komin naktu zinga mingkal san to don si a zanin hi hun thra ka nei to ber zanin ta ti na ngai tu a heti mai chuan ka kaltir don lo ti in chel thei dan tu ra ngai to chara eng tinematal chuan ka ti ngai ni naktu ka chel dan tur ka ngai to le don ni anti a ati dan turan suang to a chumi chung chuan am hi le ta jinga lo nia sima chu putar hne na chuan lo kalin ka kalna ture lo ruah man to em ti in an zota entin nge ruah man nei siam anti a putar chuan a mela chuan enin mungcha ngin nei lo wena kal thei lo wangan ti chuan sima chuan makati kher mai engwangin mo enga tinge ka kal thei lawang ati chuan putar chuan zan khat ila omalanga eng han ti chuan sima chuan eng nge min dal eng kim ma thaveka enga tinge engwangin nge ka om rangang anti chuan putar chu muang cha ngin an tong chuak le a ikalna tur eng ma ru mana kala nei lo
มาเสกเสียดานจวนนักตุกะขวลจินฮวินเฮลัยมุนเฮรอมปัลตลงโดนะอันติจวนสีมาจุล้มเลไหมอันนี้เลยนักตุกะขวลจินฮรัวลิงกับกัลทีโดนะโมอันติยะปุตตรจูอันโจตาปุตตรปอนล้มเลไหมยะจังขัดทุนกันในเบลตาตีนเรลรูอินไงตัวจานเหล่านี้อ่ะปุตตรจูสีมาบุลาจูนะเรงะงอยเริงสีมาเจเวลจูเอ็นเรงะมุทุนเหล่านี้อ่ะสีมาจูอคุมามุเลตาปุตตรรอจูมุฮิลเทลเรงสีมาลีร์เอ็นินอทอปอรังเตียลไหมมวงจางทูชัวกินสีมาคุมลำอปันเลตาอาลูจังเกเลร์เทงเอ็นชัวกวกะสีมาคุมบุลาอัทุเลตาอาสัมจูมวงจางงินจูสักเลียจูเวเลสีมาลูกขุดเดร์ติเสียอาลูหารุทุตังติลาวทงอันนี้อาคุมละมารังตะกินักเละสีมาจูมุฮีละโมติข้าอาลูมุฮีลเรงอาลูนี่จันขัวอินอาริลรัวเฮทูฮิอมาเอ็งวางินเงปุตตรขันมินกัลฮัดซันลเรงคัดติงกบุลาอารมกัลเรงเลเอ็งตีตุมอมดานเฮียทะเลคบไม่ตีอินอังไงตัวจุดที่ยังไงตัวเร่งนัวจวนอมุฮิเลตทำไมจีงเราหนีจวนสีมาจวนปุตตรเนน่ะขัวจินหูจวนเราเท่งตัวเอ็มอันตีกัลกระดูตัวนี้อันตีปุตตรจวนสีมามิตาตักเอ็นินตัวน่ะจวนเราเท่งเราสีมาจวนวิน่ะเราเท่งอังตีข้าอันเราเท่งโดนเราโมอันตีปุตตรจวนโอตีจุมาจวนอันเราเท่งมันไม่เทนี่อันตีสีมาจวนเฮตารีตะกอมเทตัวเราเนี่ยอันตีจวนปุตตรจูงอยตะเรงปนัดชัวกินชัวสีมาจูอเมลไงเมลเรงสีมาจวนตีเฮียนไงตัวตาเฮปาฮีมิทะเลวตะกันนี่ตอนฮีเฮตจังหัดลานชัววัดกันไงนี่นาทีนี่จานะพวกฮันก็กุมาเราก็เล่นมิงไก่โถตุมาหลายขัวจินเราก็เล่นบ่ก็เราเว้เฮตาเฮียนจันดังจูกระจามโตมีระวังตีนไงตัวปุตตรบุลาจวนตายก็ชัวสันโดนเจอันตีปุตตรจวนเอ็นเตขัวจินจูจิงละมันเรากัลทรีนะบุงรัวทันเทมตักตะกระรงเก่งทรีนอันกัลจักเทลวะอารมณ์ม่วงจางอันยังอัติจานินจูหันหักเลลาอันตีสีมาจวนรังเจตินเฮตากอมเทตอเราขัวจินเขาวันเรากัลมั้งกัลเรามั้งก็กัลง่ายอันตีปุตตรจวนรุนหายินไอใจต่อเสียขัวทิมไม่โดนไม่ใช่นปังตะกี้เนี่ยเฮทะเลรำรู้ตะกายเห็นคุยอังเกลจวนังรำสันตำบกเสียเองมาปัดเส้นตาเสอิงติงเงียงอันตีอันเทมาจุดที่อันตีตากาจวนสีมาจวนโอเลจานอินจุกอมตักตองอันตีอัตบนะอันยังอิบุลก็อมตบนะอันยังอัติบกนักตุกจิงอาจวนขวดจินเรากัลโมกัลเราเวโมเฮตจังเห็นกับกัลโชกโตตักอังตีปุตตรจวนนุยจุงเฮียนโอเลทายอันตีเฮมจานเฮียนสีมาจูมุฮิลเรงปุตตรปออามุฮิลบิกเลวสีมาจวนอัลลาวโตแคร์ไม่อามาเลมาจูไอเบมอลมละจานอินฮีรัลถวยเซลตีอินมุทิลตุมลุยตละตาปุตตรปอขุมาจวนมัวมาเซอามิเดลัมอาเมงแรงทุงสีมามุทิลตักเลมุทิลตักเราเรียดทุมินนาวาเมลทีนะสีมาเจตักลวจวนมองจ้าเงินสีมาลำจูปันเพยเละอับุลาจวนงอยเรงดินหัวสีมาคุมบุลาทูอินมองจ้าเงินจุดเวลาจุดที่ไล่ตักจวนสีมาเบงจูเจเดวินันทรีอากดจูสีมามาลามาจวนได้อินสีมาจูอโลฮาระเอ็งมาสวยเลวินเละลามาหอยมักจูเวลปุตตรจูอาคุมลำปังกัลเพยนามุเลตาจิงการนีสีมาจูปุตตรเนน่ะจวนกลินทินริมตะกินขวดจินเขาวันเราเท่งเต็มอันติเละอ่างอยวังหัวปุตตรจวนขวดจินจวนเรากัลเราตีนันสวยสีมาจูทินริมโตเละก็เสียลมขวดจินจูเอ็นติกามันเรากัลโดนเราฉันดังเอามาฟังอินเฮลัยมุนะมินอมตีรันนี่เอ็งกิมกระเทียมเวกลมอติเวบอกเฮตามินิขัดปอกอมโตโดนเราก็กัลโตโดนตีอินชัวสนะตุมไลจวนปุตตรจวนเราดังอินเฮตจังเฮียนกัลไทยละฟังอติยะสีไม่จวนมิงกัลตีเราจวนริงตะกินกับเอาโดนอันติยะปุตตรจวนเอามาละ
tu man i on sapadon lo anti chuan si mai chuan thin rim takin kalaka hian engei du soiro ingvain nge heta min omti rangitum izak mi lo mi atia mung chang in putar hon tung chuakin ikal du na chu helai hnai omai thei antia si mai chuan heta hun rei lo te chung pokom pe to lo ei mara ka kaldona tu ma zon ka du ni atia putar chuan tu na chuan ka hril thei lo che ma se zan heta riek le ta la itan hian rem chang zo ka om hial mai thei sin antia chu thu si mai chuan a hriat chuan makati hle mai he putar hian engwang nge helai huna min omti renga tumle te na ngai tu a putar chuan ka hrilang che ke ma kan ni lo zan in chu heta riek le la nak tu jinga izon te cha na ka hril don chen nia antia e mara chuan di kaldu to lo mai the ni anti boka si mai chuan makatia arel ru boi hle mai zona nei ti an hria kha makatia putar tu soite ero aring tak tak chung lo putar chu namson thutin theito penatlana anunga putar chuan an boka loading ro ti na ron awlom loma ikal bo chuan engkim mi te chevek don sin atia thui fe tla hnu si ma chu athun noka putar chu lokalin atop na tan ka hrilang che ka ina ile le teang chuan ei mara ikalangai to lawang ati semai chuan thinrim zetin engwang nge chiang takin min hring hal mai lo antia putar chuan thokan la hoka thudi ka hril thei lo che ni tuna po ka hril thei lo che ka hril che chuan engkim ti chetin om don si antia ma se thil pakhat ka hrilang che i pasal zawng ani te ro anti chuan sima chuan o ka pasal ka zawng ani hun rei taka tangkha na bowa mun tin ka zon theina piang ka zong to tuna e marlama ka lo kala ni hi he thil hi engting nge hriat thei zok antia putar chuan engkim ka hrialom zan in chu kabula omla i chhana chu ka hril don chenia anti chuan sima chuan mak ati hle a hlau thong box si a he putar hian engwain nge abula om tura min du rang le te rel hu chungin zeng kha chu ka lo riak le meng anti le a sima riak le tu chu putar chu lom hle maya a mela po hriat thei ani te chuan sima le putar chu an buk lampang chu an pan le a zan alo ni a putar po chu amu hi le thei chuang lova zanan reya sima muthil hnu chuan putar chu an tho chuak le a sima khumbula bok chuan a thu le a sima chu khoin a ku chu la in an khoi le a pot le a sima chuan a ku chu la sonin le lam an hoi san de a chuta putar chu ngoi rengina ma khum lam pang pan chuan a kal le a jing alo ni a simai chu ni chuak chuan an ti hara a khum tang chuan an tho chuaka buk chu san tum lai tak chuan kil khata mi pakhat lo thureng chu muthut ta an en chinga chu pa chuan thomna nal tak mai hi lo in bela a mel po thakher mai sima chuan va pan nain tungei ni antia chu pa chu ron le hoin sima chu aron naya sima in a melam mu chuan makati kher mai a pasal lo ni renga hi ka pasal na thalni ti in ring takina au chok atlan pheya an ku ngal chung chunga abianga chuan lomna wangin mituir luang choka sima chuan entinge hetai local tin an zota amomang ani hial ring zokani nathan chuan imomang moi itilo atak nge ni kalau ki le to e tuna chuan hlim takin kan om to don nia atia hun rei tak i lo zon to i pasal i ma ka ding to e antia sima chuan nathan ne na khuyang ei ombowa entinge he putar inai local thei kha putar kha ka huani atimol mola nathana mita tak chun enin tuntu ma chuan amita eng thuruk ma om talo ma se to na tangin chan chuna ni antia sima chung khuyang he putar chu om bo de ya antia putar chun zunga a mutalo reng renga nathan ne na putar ka khunge muturom tolo bo dai antia nathan chuan akal na mun chu nangma ngei ni mu chuak turani ma se chu mi ma chuan kum tam tak chung khunge ka omti redu em antia sima chuan te reng mai tuna chuan in thon thu thuruk ro pui ber
alu lang don ta na than chuan a ti a ni khat chu in chu sanin bazar lampang panin ka kala chuta chuan putar pakhat le nu no pan mel ve tak ka to ka chu putar chu mi thiang hlim ang mai ni mi chero mel thatakania kei chuan fiam thu te thoin chu mi chhne na chuan tinge putar nei nin zuya tlangwal zui te che tin ka fiama chu mi che chuan a chung changa thilmak taka omni ti a hriani mai thei min en chungin engemaw chama chuta engemaw hian min chema chuta choble chilin kalan dan da danglam na putar ang chuan kolo om ta ni hei hi tuna tang chuan I hrem na turani kadam chung zong heti hian om rengang si mai chuan a pasal thu sui chu ngun takin alongai thak kiawa na than chuan sui chun zomin he mun ko har taka nangma hmangai tu tak tak chen ron zong ang che hunin mang du nanga ini na hremi lo ma se chutiang huna thlen huna ini na dik take pule ang ke ngei point kani na ka pong chok thelo ni sima antia si mai chuan kha putar kha nangma mo ati chuan na than chuan oni e kha putar kha kani atia amita tang chuan mi tui lo luang chokin na than chu ko in mingai dam ro kalo hrelo ni ati na than chuan nangma thiam lo ni lo I pasal kani ni ti I hrelo I thin lung chu thiang hlema I thil tumpo dik I mangai na dik tak chuan ka an chedon chu aron ti top ta ni ati ya ole khati kha video te lo ni le ta reng mai kan chiara kan soi don chu mati nain an top le ta ni a video milo en sak tu zong zong te in zawa in hun man nuam vek ule